Oh! Ya! Hmm. Second half an tan leh dawn ta. Team caretaker a pink. Hmm, a dum hi Weekend FC. Weekend FC 2-1 in hman a hruai. Kan sei zet zet caretaker lampang kha tuna mi an hming hriat loh Thomas a. In ka ka lo sawi ka tiang ka lo en lo ka ka nine thu rawh. Yo. Ha ha ha. I duh duh na. Hei Joseph a Salem veng. Ah. Hriat rawh. Hei Thomas lal engkima Aizawl FC Chanmari lal fapa. Ha. Hei hi Padawngtea. Oh David Rinmuana. Forward Ari Benjamin. Veng hnuai. Mi thar for kut rawh. Saw ta mi saw. Saw lai mi saw. Dampui chu ka hria. Lalramawia, Lalramawia. Aw. Yes. Hriat thei tawh e. Tunah hian score hi Adum, Adum true. Adum true. Weekend FC true. Caretaker 1 an ni. Hmm. Sir James a hi hei inkhel turin a inbuatsaih ve vangin kan lo vlog chhuak dawn ni. Hmm, bi thar an bawl la a. Hmm. Chum lo a pe leh a. Thomas a hnenah Hmm, dan mawi a. Eh, dan mawi a pawh la khel thei khawp mai. Hmm. Hmm. Fans pawn tha. Out lai hian helamah hian aw hei Sir James a. He turin siam ve helamah hian Mission Vengthlang lampang fans kan nei bawk a ni. Aw nghak a leh la rut a. Aw Mission Vengthlang tana vawi tam lo feh chhuak tawh an ni an ni pahnih kha. Hmm. An ni hi hi a vawi tam an lo intum tawh thin a hei thian te ho status ah te kan hmu a aw an vawi lin khelh na ania a tawp thei lo thil an incho kum tluan mai dawn a ni aw aw e e khu aw khatiang kha a tang lutuk a ni game hi maw aw tam tak ai chuan M_P_L game tam tak ai chuan a tang zawk em aw kan tia. Umm aw hmangaih a pu lo mi kum aw umm e Jerry Zirsanga aw ta tang hian an hmel hi tam tak hi hmuh theih lo a aw chuan Sir James an min hrilh pah zel a umm Rammawi an ball Rammawi hi left back ah second half chu rawn khel a ni umm bi thar a tia aw chul lo a chul tak tak thei lo. Umm Thomas an an ti leh a Thomas an tunge pek dawn Danmawia hma a awm a umm Danmawia pe leh a ah Sarari a pe dawn em a pe a aw Ari Sarari an at umm nia nia hei bula mite pawn Danmawia kha tlan zawk se dik tur nia an lo tia a kha amah pawh lo in en let theih nan kan han sawi lang ni se aw. MPL ah Dinthar FC ta. Nia, Dinthar FC ta rawn ti leh dawn a, aw chilh hman lo tlat. Aw, e Lajong FC a khel thin Ronnie a. E Tria, aw Tria pawh ball la vawrh thei khawp mai a. Umm, aw, aw Mizoram min champion puitu midfielder pawimawh em em mai Tria kha a ni. Stefan ball an ti muang a, Thomas a bawk an pe leh a, umm David Rinmuana ti keuh keuh mai a ni. Umm, e miss pass awm tlat. Dawngte an ball tan phei pui a. Umm Dawngte an tia tih dawn. Aw. Dampuia. Dampuia. Dampuia pe a. Dawngte a. Aw Danmawia. A vat teu em. Umm. Heu. A che deuh hlek a mahse a fuh tho a ni Sir James a comment hi ngaihthlak pah hi a pawimawh em em mai a. A la lut hman lo. La lut hman lo. Mahni a tlan a kan kan cover tir a maw. He ti hian an lo la teh teh reng a a la a la ti khan a ti tluan vek mai a. Tluan ber hmuh nawm lo lut tawp. Aw thleng a. Aw. Ah, mi chak bik. Aw. Eh, Thomas a nen cha eh khu khu. Rozam Aw, Rozam Fanai. Aw, ani hu A license ti mek ania. Eh. AFC A license module an zo. Aw. Timoy te pawh kan hmu ni maw khu Timoy a. Timoy a ni em khu khu. Aw, goalkeeper Timoy a. Eh, ani maw Timoy. Mahse college vengah chuanin maw college vengah chuan forward. Striker. Kan veng nei kan intum khan CB ah thawng khawp mai kan veng nei kan intum khan maw. Tihian a tlai exer lah hi an awm ve reng bawk a. Boruak a nuam tawh a, inkhelh pawh a nuam tawh viau tur a ngai nia. Thomas an ti vel a, Bithara aw. David Rinmuana aw. Aw, Zam an ball kal phei pui a. Thlenga, Thlenga, Thlenga number 10. A va tawk teuh em. Hmangaih a. Hmangaih an. Six pack a, Padawngte a. Aw, Ronnie a. Ronnie hi cool thin nia. Ah, chhun lo a, tlang thei tlat lo. Tri a, Tri vang chhawng. Khu Aizawl FC tlan winger tlan chak lutuk Valte a Kulikawn. He lamah hian Caretaker FC coach Sir Ela hoin aw Tokyo te Pu Victor te an awm a ni. Chuan he lamah hian Weekend FC hi Pu Mapui hovin aw chuan hei vlogger hian aw vlogger te hian epi kan dawng dawn a ni. Sponsor kha pawimawh. Puipuia, Puipuia, Puipuia Epi kan sponsor. Epi min sponsor tlat mai. A battery health hi tla hniam duh nia. Eh ani ang tura. Bakah 16 ka la bawk sia maw. 4K. Kan lo en thin alawm, ka naute pawn an en thin a maw. Hmuhnawm an til tuk tak takin. Ih an hming sawi te phei kha chuan hei an luk te ti leng ve maw Mizo football fans tun hma Santosh Trophy laia lo en thin a tunah te pawh in awm mai thei a hei keimah ngei ngei pawh khang hun laia football tui Mizoram football at chilh ve kha ka nia aw eh Thomas an lo dang chat mai A laiah hian Bithara leh Dawngtea an tal na khawp mai a, tunah rih chuan umm a Dampuii an pass phei leh a aw sawi kual vel a engtin a ti dawn Thomas an pek mai tur a hmu lo a a sirah chuan an ding thup mai sap chu save a. Umm dan mawi an lan leh a tunge bag dawn dam pui a pe phei a ti keuh a umm silver tlat mai aw lehlamah hian weekend FC hian Kawzotea a rawn ho a la khawng khawp mai a ni hi aw umm eh eh hmangaih an la ti zel umm Aw a ni. Kawn a ni lo maw? Weekend FC lampang pawh an tang khawp mai an official te a an coach te an thu leh leh thei lo. Pi Mawia trek a tlan tur an lo pawt chawp leh dawn a nih hun. Umm umm an tang a ni. Mahni ah pawh college veng ami pakhat an pawt chawp a fit em em khawp mai maw. A ni maw. Tlan tlan chak chak World Bank Road a tlan tur kha an lo pawt chawp a. Eo. Zam te a. Umm zam zam an a. Ani khu India player thin a ni. Umm. Thlamuana aw Thlamuana National Under 16 a Malsawm Kima te nena in batch mate kha a ni. Mizoram thara B thara B12 Football Academy nei tu nia Danmawia Sialhawk Express Sialhawk Express turu lutuk aw Padama switch pawp pawp mai nei wing to wing. A va han ri nalh pawng pawng ve. Aw saper a ni tunah khan. Fans ho chu an au dual dual mai a ni. Aw ball an ti ni. Tawp dawn vel a lut ang minute sawm vel la awm vel ni maw Toki pawh penalty a awm chuan a pet ang. Tiang vel chu. Nia Toki hi kan veng tan Mission Vengthlang tan hian penalty hi a score ngai lo a ah kan chak lo zia chuvang chuan penalty hian rin tawh loh hi a tha kan tia chu chu Mizoram mipui te he video en tu te hriat ah hian kan sawi a ni Tata Football Academy chhuak ve meuh penalty a hlawhtlinna em em sawi tur nei lo Toki Zomuanpuia. Aizawl FC in an la lut hma lutuk kha maw. Aizawl FC in an la lut a, an beisei san chuan Mari West ah te an kal a, tunah chuan ui fing a enkawl a ni, Police Department ah ui fing. KTP Sport ah Mission Vengthlang eng group nge eng group ber nge? Marka aw Marka a rawn forward leh daih a khatiang vel kha nia aw. A van nei thei khawp mai Tokyo hi. Champion champion kawngah hianin player hi lo ni ve leh zauh zel a, a head thelh fual fual leh nghal zel a. Aw Thomas an over lep a rawn la a, cross phei a eh. Thomas leh engkim engtin nge khatiang a assist lam in ka haw ngai lo i tia khatiang te chu kan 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 ngam tawh dawn mi. Aw a chanchin kan sawi lai mek Tokyo Zawngmuanpuia Tata Football Academy Chhuak Aizawl FC chuan Mari West vel an lo khel thin tawh penalty pet goal ngai lo. Aw zanah Nora's Diner tih a nei a Mission Veng thlangah in lo pan ve thin dawn nia. Aw Sir James a hi aw a comment ka bula hei a comment zo hlei thei lo a ni hi aw hei hei a insiam aw inkhelh lak loh laiin game action a awm lutuk lo a. Chiang zawkin a hnunga thu te hi. Aw Laruta leh Nghaka aw ni hi football tui em em an nia an let leh ang. Aw aw Darmawian ball keng pheng te ti ta em va block handball lo mi Rosang kha kha Rosang kha lung lei pa aw Chanmari FC tih velah te lo khel reng thin tawh ania. Va hot ve va hot ve weekend. Chik sek sar la vel chu kan ti lang dawn em? Ti lang vei la tha nga tawh. Tha ve lawm. Sport department ah zangaiin maw a englo theih. Corner an pet dawn a ni tunah hian Weekend FC lamin. ID ID zangaiin a siam theih. Aw pet vang vang a a aw helai hian a chuan hei nula ten nula ten tlangval ten exer an la a hian. A duh chuan Sport Department ah cheng zangain ID siam a, exer lak ve mai tur ni helai hmunah hian cheng zanga kha an la lo a ni. KNFC lampang hian tree a hmangin an rawn nawr ve leh keuh keuh a. An in nawr tawn zak zak mai. MS a rawn lut a ni maw? Aw MS a rawn lut a, Bithar an tia engte a tih dawn a let leh a Dawngte an tampui a eh Rammawi a zawk a va teuh em Rosanga hi a la ding nghet a ni an thiam an la theihnghilh lo tlat zo te nen a hun lai pawha defender tha kan tih thin kha an ding dun a a hmuhnawm khawp mai. Set. Oh. Dawngtea. Hmm. Rammawi a chuai thei lo Rammawi a. Teo. Ah, Rammawi. Pet man lo tlat. Chung thei mawlh lo ani. Safe a. Safe a pawh hi la fit tang reng mai maw. Hun la tam lutuk. Oh, mesa. MS hi MS hi Santos Trophy a khan a tel em kha kan champion khan squad ah khan a tel tel aw Tria Tria chu sawi ngai loin kan hria aw kan holding pawimawh em em kha ania Santos Trophy 2014 kan champion tum kha um rawng sen kan ha keini pawh hostel kan awm lai nia hostel atang khan hostel TV te kha kan lo en thin a ni. Ronnie a pen over an lo la awm ve reuh hei. Ka ila luh dawn lo chuan han ti chhun zawk lawk kan in lawk. Minute 75 vel bak a khel ngam lo kha inhliam a ni mai. Li ngai ni min khel. Aw li ngai. Tlan hlei thei lo. Tia vawi khat taksa lum vak lo a tlan phei chuan maw an hamstring nghal pawp zel a den lutuk. Chhun lo va men a. Thomas a te hi Chanmari Inter Village an vung lai te khan tel em kha? Chuan a khel em ka a khel mai Dawngte te ho nen khan Ziko te ho awm lai vel te kha maw? Thomas leh Engkima an pet a, Danmawia aw Danmawi aaa Rosanga rawn rawlh tha hle mai. A hlauhawm thin a nia aw Dante pawh bai saih saih mai. Rosanga hi a vang lai pawha a pa tak Ramos Ramos deuh hlek a khel thei kha ni ve a aw. Ramos a nia red card pawh hmuh pawisa lo aw a goal ai chuan red card hmuh mai tur tih hi thupui a nia chhan chu goal lo hi pawimawh thin aw thlamuan a. Pawimawh khawp mai tuna. Thlamuana aw Tria Nuam ala ti ni Patria hi Ala ala a che vel hi la hmuh na mani a ke atanga ball chhuak hi dik lutuk thin a maw mahse kan sawi zo chiah a aw Zamte ala tlan tlan chi alo a wing ah khan han tlan se chu winger tlan chak lutuk lal hmangaih te ho in an um leh se chu dik thlarh tur ania tuna rawn lut chiah khuh erawh a chiang ta chiah lo. Badminton Mizoram number 1 thin kha ni. Samuela ti ni tlat in ka hria. Samuel. Sarma pui. Samu Samuela mi kha. Ala tam tu minute som paruk che la kal. Minute som paruk 16 16 che. Chuan tunge lu che kha. Samua aw 15 minutes vel lo min in fitness ang an pha tawh si lo a um Rosanga defender rorum kan sawi kha ah van pe cool thin em wen chu game a fu an puja fu ni Mahni ah lan puja fuh tawh bawk a 14 kar hmasa khan an lo chak tawh a team caretaker lakah hian Weekend FC Timo e vat an la fit ve Timo keeper ve ve goalkeeper thang ve ve Timo ya 20 hnih nga aw 25 vel taksa tih lung nen chuan uisa siam te kha i sawi em aw an eng lo a an bawl tawh ai ta hian ai na sawi lo sawi lang ta che khang te kha bauh bauh an ti dog lovers ten lo hrethiam se aw ania hian hemi zawh hian chawlui kil ho na awm dawn a ni Barakhana Ei siam reng anga umm NFC lamin pet a umm he ka zo te an lo het a corner ti mai a ni corner an pet dawn a aw an la nghal a aw umm he hei a channel nei tupa hmuhnawm em em rawn chhuah thin Sir James a. Kha warm up tan a tunah hian caretaker lamah hian lut ve turin a inbuatsaih mek a ni Sir James a hi a player tha em em mai coaching line lamah pawh a thlen chin chin ah hlawhtling taka lo coach tawh thin a ni a tunah pawh hian a football lama la tui em em mai football leh a kaihhnawih ah chuan kan hmel kan hmuh reng kha a ni. He saw lamah sawn umm a hauh pawh an inhau nasa e caretaker lam pawh hian nawr phei leh a umm dawngte an phei zeuh zeuh a he sararia ball la fuh thei lo tlat umm zawhte an ball la a. Keeper hnenah an pe phei a. Hmm, a vawrh chhuak a. Timawia lo awm a ni Timawia. Chak per per khawp mai a Timawia hi. Keeper che thiam maw kan lo tih a veng tan te chuan theih tawpin umm he la hman dawn em. Hmm. Kang dang dang Timawia bawk. a rawn dah phei a Tria bawkin ball a rawlh phei zauh a aaa in ka mawi tlat mai Thomas an ball la leh nghal a umm Danmawia Danmawia an vawrh phei a eu. Aw Rosanga Bithar lakah lo fall tlat mai a. Hmm. Card a hmu dawn em ka card a hmu lo hlauh mai. Hmm. Hemi san pet dawn a ani hi ball pet thiam. A kan hriat kha nia Mizoram ah chuan Chamari FC te Mizoram Police tih te hmun hrang hrang a lo khel tawh thin a ni a Santosh Trophy leh state aiawhin vawi tam lo feh chhuak tawh a ni hemi a hran pet dawn a ni tunah hian a va teuh em dan mawi a khawih lo chiah chiah a. Ah referee te hi hneh hi an tum khawp mai a an senior tawh hlawm si a referee te hi confi ngai khawp mai thin a a va safe tha em mesa bawkin ball lo la leng te a ti dawn ah call ham dawn em ham lo aw Eo. Out ta. Helamah hian lo inti ta palh deuh nge. Hmm. Jersey number 25 khulai kan hmuh khu sak ela. Ela zadeng caretaker lampanga an coach ania. Ni nen hian chulaiah te lehkha zir khan kan lo awm ho tawh thin a ni. Ral a awm bawk a. Tin kun ngar ngar hun chin an sawi mek a tawh R and R nei tupa hruai te a ni. Hmm. Helama lo play in leh nghal a Weekend FC lampangin hmm tria zam an pe a hmm. A lut zeuh zeuh hei hi a tha khawp mai. Tria bawk tria hi a nuam ala ti ni. Aw chun lo a rawn lut leh tawh a chun lo an eng a tih dawn. Tah mawi a tlan tir a Rosanga nen a in lut tang tang mai a umm la awm an la chhuah thei chiah lo a ni. Chun lo bawkin la leng te a tih dawn chun lo a cross phei a dampui tan umm dampui atan dampui an ti lut leh a. Eo a va tha teuh em dan mawi khan midang an lo awm lo ni box ah khan Rammawi ah eo a block tha ve Rammawi bawk ball lo slat Trian ball tan phei pui a Trian a seva lo in roll hman tlat mai. He aw sar James a te Astea umm stretch vela Astea aw Bethlehem Vengthlang Astea kha a ni drawing awm dawn a Weekend FC lampangin. Train dawn ni. Minute 20 bawr vel chung khel tawh a ni. Second half hi maw. He chhuak a Dampuian ball la aw bi thar a pe a bi thar an tunge pek dawn dan mawi a tlan thei a aw dawngte zawk dawngte an ti keuh eng a va ui awm em dan mawi a tun kha chu. Dawngte khan rawn ti tha tak zet. La phei leh a. Aw. Nge chhuah thei dawn em. Umm van block tha em kha chu safe a. Block tha khawp mai. Drawing aw drawing an nei a NKNFC lampang hian zam an bawl la a. Zau bawkin ball a leh a, a feh keuh keuh a, umm. Ah, an game hi a hmuh nawm khawp mai lehlam lehlam hi experience nei ve ve a ni bawk a. Umm, Dampuia'n ball la phei a, Mesa, Mesa pe a, Mesa'n tunge pek dawn, Damawia lo tlan a mahse tlang lo ta Savia'n umm Bithara tlan tir a, Bithara'n ball la hman dawn em, a la hman tlat. Box ah tunge awm Rosan lo het chhuak hman tlat. Umm tah a van tha em tun kha chu tha tak zet engtia tih dawn eee thei a pawsa per tlat a van ti ui awm em tun zet kha chu khatiang clear chance lehkha chu a har a ni Emerson ball la aw Emerson ball la chiah a dawngte a Emerson pass tur hmu mai lo a dan mawi rawn let a Bithara Emerson tan tlang a dan mawi a tunge pek dawn um chun lo a rawn lang a Nasa bawk um ep ti tlang thei tlat lo Kawasan chul lo ti lai nasa a hmuh nawm khawp mai a nasa ball ti kual vel a laiah um. Ball an lo ham a ni. Ah, inhnialna hi tam thin khawp mai football hi chu an tang tlang a. Thiam thiam hi an lo inhnial nasa. Caretaker lampanga lut turin Astea leh Sir James-a a inring tawh em em mai a ni hi lut thei tep tawh a ni. Danglam nan rawn thleng thei ngem? Sang an pet chhuak vawng vawng a, keeper tan harsa lo e. Chu lo an ball la a Thomas a pe leh a Thomas an luhpui zel a pek tur nei dawn em aw Bithar an pe a Bithar an handball an kawr a handball a vat nalh deuh em Dampuia ball rawn tih kha tur kha chu nalh tak zet Dampuia khan a rawn push kang zeuh mai a. Dawngtai khan lo kheng hman lo deuh a ni a lak loh ve deuh bawk a. Umm 25 Wales inkhel dawn keeper in ball an ti chhuak leh a umm chu lo an va mawi a hei a chu lo bawk. Thomas a Thomas an luhpui leh a aw Bithara'n Mesa an pe a dan mawi a lo awm a sirah Thomas a dan mawi tlan tir a a hman lo a. Stefan la thei dawn em umm chullo an lo support nghal a Rammawia awm a Dawngtea Dawngtea an ball la phei a Sarvi tan Dawngtea bawk e lost tlat mai umm. Tha aw ka thar a eh pawl ang khan chu pawl ang. Tunge pet dawn aw. Dampuia awm a, Mesa awm a, Bi thar a awm bawk a, tu ber in nge maw la dawn ni? He thiam vek kha a ni bawk sia. Umm Dampuia kalsawn a, Bi thar leh Mesa an la awm a, tu zawk in nge chang dawn engtin nge an tih dawn aw. Mesa la a, heu sang hret a ni. Umm he boruak nuam tawh khawp mai khua dai mi dai tawh a game pawh tang parin pet chhuak leh dawn a. Rosang leh Zotea an la ding khawng tha khawp mai tun dinhmunah chuan umm out a. Caretaker lampangin train an nei dawn ni Rammawia'n ball la a tui thar a pe a lo hrethiam ula safe a pe a Danmawia rawn kal zeuh. Umm a hnungah chuan lo a inti tha leh dawn a hnung lampang atang chu lo a aw rammawi a saw lamah chuan lo inpawt a khalh lut a weekend FC lampang hi kan inrem tha khawp mai tunah rih chuan caretaker hian an nawr ve reng bawk a Thomas a ni te a ti dan pek mai tur a hmu lo a Sefa. Chu lo pe phei a umm chef a ball leh a chef an a a la kaw mai lo a ni an inrem pui tlat sawi ang khan an la inrem pui tlat em a sawn a rawn dip deuh hlek in ball rawn zawng a umm chu lo va Nalmawia. Umm he la play chhuak thei lutuk rih lo a ni tun dinhmunah chuan. Weekend FC lampang eh kha chu khawl ang a dawngte a ball rawn chhuh na deuh hlek. Umm a Sarni leh Dampuia an chhuak a Sir James leh As te an lut a ni. Aw As te an ball ti kual vel a em em nen. Saw lamah dawng te an ball aw bi thar zawk maw ah ni hi an size a in ang lutuk a hriat pawlh an awl khawp mai an chian loh phei chuan Astea mess an pe phei a safe a lo awm a aw Thomas a Thomas a te ti dawn pek tur nei a eh a lut hi lo lo thin em em sawn a pet a a va teuh em Sir James a umm aw right wing hi tuna jersey number 29 ha hi Sir James a nia hei mi channel nei tupa hi umm a khel hi in lo hmuh chak takin a khan lo en ula a khel hi. a thiam zia te pawh kan en chho dawn a ni. Keeper in ball rawn ti chhuak leh a last time ball James an chuh phei a rawn lawp phei leh tlat e hlauhawm a chhuah thei dawn em. Weekend FC lampang hian hlauhawm an chhuah thei dawn em an in check a umm Astea lo hawlh zauh mai a tawng a Sir James an ball la a aw Mesa pe a Mesa an tlang a Sir James a tah leh char char leh aw la pha dawn em la pha dawn em a la pha lo tlat a a har deuh tawh a ni ball a chak deuh bawk nen an kum ngaihtuahin han phit zauh khi lo har ve tawh a ni. In 30 leh tlem chung khel tawh a ni tunah hian. Thlawin weekend FC lampangin umm eh Rosanga bawk a clear chhuak leh a. Hun hun hi tam lutuk tawh lo a ni. Rammawian ball a phei a Bithara pe a Bithara a chhung lut a engtin a tih dawn tunge lo awm au Sir James an ti zauh a awm an lo awm si lo a ball te khi a dah thei lo a ni. Umm Sir James an ball la leh a Thomas a James a bawk. Mesa. Ah, chullo hnen a pe a, chullo in te ti dawn. Eh, eh, kha chun ring thu tlat. Hmm. Thomas chuan chhung phei a awm an awm em Bithara an awm a va he tha em va zuang sang em kha chu Bithara ah ai sang rawn zuang khum nalh mai hun hi tam tawh lo a an tang khawp mai a substitute te pawh an insiam full theih hun lai ania aw e sir era lo lut ani saw Fear Tiger FC lampanga an coach sir eran aw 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 lo dang chak tlat. Aw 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 he ball in chuh na a ni. Ah a goal ta tlat mai turah khan ah thil dang lo en pawh ka lo cover lo a ni. Weekend FC lampangin. Pet goal leh tlat pet goal tu kha kan sawi mai dawn a ah min lo ngaidam ula start leh nghal dawn a Saw lamah sawn bi thar a ball lo la leh a dawngte a aw dawngte te ti chhuak thei dawn em eh pazo te a lo awm tlat mai tuna goal dan kha ah keeper khan a save a save pial deuh a ni chutiang a goal chu a ni ka lo la chiang chiah hman lo a min lo ngaidam ula bi tharan corner an pek dawn a. Um a va tha em keeper in an chul chhuak zauh mai a mawi a sar el a pe a um sar el an save a ti leh a aw rammawi hnenah ball an dah leh a pi thar a. Tih thar an ti keuh keuh a tunge lo awm a. Pawl te lu ah a dah thei rih lo tlat a ni tun dinhmun ah chuan umm e sawng khan Rosanga leh Pazote an ding khawng tlat a ni mai a e pawl hang tlat lo umm. Tun kha chu a phone lo a ni. E keeper kha va rawn ti tha ve tun kha chu ni thar an tia dawng te a keeper kha a rawn ti tha hle mai tun kha chu. E hun a tawp tep tawh game a tang tawh khawp mai tan zat zat te try thei dawn em a leh per tlat mai Sir James an ball la a kalpui char char a pek tur nei nual a aw David Muana a rawn lut leh tawh a ni David Muana. Toss trophy kan champion Aizawl FC te pawh kha tam lo khel tawh a keeper hi van save tha em bi thar a a miss leh tlat mai tur kha chu. Eh Astea ball la a pet fuh thei tlat lo Weekend FC lampang ah an la phur si a offside lo offside lo engtin an dawt. A va mawi em tih kha chu eee tawp lampang ah a tlang tlang thei tlat tuiin a si lampang hi. A inthlak sup sup mai inthlak runpui inthlak runpui a thleng a ni. Helai hian eirawng bawltu Tawki a Tawki hi aw mai ta kan ei tur eirawng bawl a a inkhel pawh ngaihtuah hman loin umm tawp hnai tawh a hei e padama pawh a chau tawh ania hei a rawn inkhai chho hnak hnak mai umm he an la an la tang khawp mai game hi an la ti mai mai an la duh tawk mai mai dawn lo niin a lang. Umm hetah hian tawk hian eng emaw sawi dun An nih tak vang hian jersey lo ngah khawp mai a chuang insawm bel kha mi ha tur ang chi kha maw lo ngah lutuk saw. Caretaker lampang hian weekend hi an lo insawm belh nasa an tia an vui ve deuh a ni tuna lan danah chuan hei hi a dik ngei em tih kha lo chhang se aw he an incho an incho na hi a tawp thei dawn lo ni Aston ball la a Aston eh eh an fall em kha chu Aston a kah a lo fall deuh tlat bi thar dan dan mawi an ball vawrh vang vang a um eh Sir James a Sir James a engtia tih deuh a David Rinmuana a chu fall. David Rinmuana bawk aw a duh angin a chhuak thei thei lo a ni a sawn ball keng a bih thar a pe a aw. Aw. Dan mawi an pe rammawi an pe a dan mawi nen bawk dan mawi an kalpui zel a tunge pek dawn ah tah Jameson hian thleng thei lo tlat umm. Hun hi zo tep a ni helai sana kal dan chuan Liga vel chiah chiah a ni tawh a eh a va teuh em a chu goal line clearance ang vel a ni. Lamah Bitharan goal a rawn ti leh dawn a awmze neiin chhuah thei ngem a step tlan phei a aw Mesa pe a Mesa ni te ti dawn pek tur nei em. Thomas a lo lut leh tawh a umm Mastea ball a Thomas a rawn kal leh hun hi tawp tep tawh niin ka hria a lan danah chuan Lithara engtin a tih dawn a stand ball a la leh. Weekend FC lampang hi a an defense hi an in rem fur hi ni a stay lo dang tha khawp e pet per a aw aw safety an khel a Sarela aw Sarela pawl ten ko khawm a Thomas-a la aw engtin an tih theih dawn nawr phei zel a. Dan mawi pawh tang tawh a ni midfield velah tlan kual zak zak mai David Rinmuana ah ball khawih hman tlat lo Thomas an an sut a ah a duang thar in a sut lo deuh a ni. Lo offside hlauh mai. Sir en an ti vawng vawng David Rinmuana a va nalh zeuh zeuh em dan mawi a a pet a a keeper in lo save leh nalh a hla deuh bawk a ni tun kha chu aw Tria lo lut leh tawh a Patria ball an sem leh char char a. An pawl a eh an na hrep ta ni bawk chu. Darmawi a pe a. Ah Peter a. Um. Ah. Um. Weekend FC lampang hi ah line sang tak khawp mai an defense line hi. Ah, van nalh em tih kha chu ti mawi a rawn head goal khawp mai hun a tawp ta e hun a tawp ta e weekend FC lampang pawh an lawm khawp mai lawm avangin an zuang an lam a ni umm caretaker lampang an ngui ruai mai a umm. Kan chhuk ang. Boruak eh tlai ni tla tur boruak vel pawh mawi khawp mai RG ah hian hei mawi duai duai tak a ni umm. Umm. Le. Lai hian aw sar ela weekend FC coach emaw enge tun game ah khan eh an comment teh le i duangin i khel em? Kan van duai ni. An van duai a inti a aw aw van duai a inti ni. Tha aw Pu Victor a Pu Victor a rawn kal enge tun match ah khan sawi dui nei em? Goal ah kan van duai. Goal an van duai. Goal ah an van duai a ni. Engtin nge a chak lo zawk hin thu dawn ni maw? Um. A chak lo zawk thut tur nia a thut thin hreh khawp mai a hei. An thu thei eng emaw an thu kim hlei thei lo. Thut hi hreh khawp mai a step pawh thu lei thei lo hei thut loh dan tur ngawt a zawng a ni aw ah aw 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 an la kim hlei thei lo a aw aw um aw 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 tha kan la dawn ni tunah hian tha pu hruai te hian tha la dawn a.